Ka thiam thu sawi tum leh lo in sawi that ka tum na lam a ni lo va mahse nizanah ka video dah hmasa zawk kha a lo viral nasat em avangin youtube lamah te khan i sawi leh a ngai niin ka hria a chuan ih nizana nizan zan hmasa zan pawh ni tawh loin zing khawvar tirh lam a ni tawh mai chu 12 hnu lamah 12 dar khat dar hnih. leh dar thum inkar a nia tah khan advent christmas ka thianin ka thianpa khan ih min sawm a kha vang te pawh ka phur ve lutuk a chhunah khan ih christmas thawmhnaw te pawh ka pawisa nei ang ang khanin ih hetah shopping mall ah ka lei a chuanin hna ka kal a hna ka kal hnu khan ka ban hnuah khan ka tlang phei advent christmas ka hmang a chuanin. Ka taksa a chau ve a sawtah vai ramah chuanin ih zu zu dawr te hi a tam a wine shop te an phal a zing dar sawm atangin zan dar sawm thleng an hawng thin a khami karah khan kum tling tawh tan chuanin a in thei vek a kha vang khan keipawn vodka kha ka lo pack ve a thian ten an tih takah chuan khatia ka lo pack ve a chuan ih ka taksa lo chau bawk nen khan ka mut kha chhuak lut. Tuk a nih chu chuan u cab kha ka book a ka lo haw a ka lo mu thlu phei char char a ka lo muhil char char a umm location bulah min drop a chuanin location eh ka set na bul atanga minute nga vel ka lah hian ka room a awm ka room luahna hi a awm a kha vang khan bhaiya tlem te kal leh deuh la helamah hian ka tia aw a tia ih a kal ve leh mai a chuanin. Ka lo ka lo muhil leh hman a ni chu khami inkar ah lek pawh khan min tho rawh tho rawh kha min tia i van min lo tih khan lo ngawi lawk rawh ka mut a chhuak lutuk kha ka harh peih tawh lo kha lo ngawi lawk rawh min lo nghak lawk rawh ka tia ih min lo sawi harh hete eng emaw kha a a tum ka thin a khatia min lo khawih vel kha ka thin a rim a ni chu eng nge kha vai tawng ka thiam si lo eng nge min khawih reng a khatia min lo. Dap kha i tum ami kha ka tia chuan khatah khan ih tlangval pahnih khan lo kal ni awm takin ka hria driver an lo bia chuan eng thil thil te nge khatah khan ka lo ka ang laklawh lai tak kha nia chuan ih min min pawt chhuak deuh khan ka hria pakhat khanin cab chhung atang khan chuanin ih khatah khan ka thinrim deuh khanin ih englo a eng emawni hi a motor khalhna indicator herna emawni hi. Heta ka hman nghet lutuk kha motor tlan min pawt sia motor tlan tawh a tliak palh a ni chu chuan motor atang ka chhuak chiah khan tlangval pakhat hianin mizo tawng hmang hianin ih nangmah hi tiraw sanghnih sanghnih leh eh a lo hman deuh a ih mi dang te pawh police a tan eh jail eh tan tir tawh kha te khatiang hawi zawng khan. Kum hnih liam ta mi thil kha lo sawi chhuak a nih chu. Chuan mak kha ka til dawn na tinge chutiang chu ni e enge ka tia ka kai ve deuh a chuan khami tang khan kan buai nghal char char ni mai kan buai nghal char char a khami tang khan chuanin hei. Inchungah hianin ih tu emaw hi pakhat eh englo nu nu hi an tia a pasal a pasal ania chumi chuanin min lo chhan a kawngpui atang hian kut thlak hi min lo tum deuh tawh a chuanin ih amah hianin min lo dang zawk a ni min lo chhan a ni chu nu nui pasal khan chuanin ih hetamah hianin nula pahnih hi an lo kal a gate chhung atang hian tawngkam eng emaw mai nei deuh hian min lo tia. Engmaw nangni pawh hi Burma refugee deuh pawh enge in nih bik ka tia a sam ka va kek a ni chu. Chuan min lo chhuah chhal let dun a min chhuah chhal rawh u mahse thil thlen dan ka sawi a chuti fak ko va in pawi ka sawi a min khawih chak a ni chuan min khawih rawh in duh chuan in duh duhin min khawih hlum rawh tia ka sawi dawn. Chuanin ih khawlai chuan ah tuna ni hmanni zan thil thleng ka sawi phawt nga chuan ka kai deuh tawh nen khan ka lo phun ka lo phun chho char char a. Inchhungah ka lut a step ah ka chho a helai ka thleng ka phun ka phun char char ka thin a rim a min man bet pawh khan ka thin a rim deuh reuh tawh a ni chu chuan hetah ka awmna floor kan thlen khanin ih min khawih min khawih tan a ni chu maw kha vang khan ka thin a rim ve tawh a ni chu min khawih tan avang khan i hruaitute ni tih pawh ka hre lo va mizo welfare hruaitute ni tih ka hre a kha vanga khawih let ve kha ka nia ih. Ka hre lo hrim hrim a, hruaitute pawh hi an hmel pawh ka hre lo, ka hmu ngai lo va, hruaitute hi chu ka cho phak an ni lo va, ka el phak leh ka do phak pawh an ni lo. Ti kha ka sawi duh a. Chuanin ih khatia min lo khawih min lo khawih takah chuan ka thin a rim ve a, tute nge an ni tih pawh ka hriat lohna min lo cho ringawt a ka bei let ve a. Ih an hmai te pawh kha i ham pilh a ih min tia hei heti hian kei pawh hi min khawih min khawihna ah ka chal te hi a ve deuh tawh ti hian hei umm ti hian ka khem ve nuai tho ni chu zep lo chuan ti hianin hetah ka lu chhungah te pawh hian ih khem lai te pawh a awm ve tho tilai ka chal te hi a bawk a chuan ka hmui te pawh tilai te pawh hi ih a thi vek a reh deuh tawh a ni chu chuan hei ka hmai te pawh hi ti hian a khem ve deuh tilai te pawh ih a awm deuh a hei tilai te pawh hi a duk a tiang khan min man hetia min englo min thamna ka nghawngah te pawn an rel hei ka thenawmah chiah hianin lawngtlai school naupang pawl 11 leh 12 zirlai a awm a huala pawh hian a awm a anmahni zawk hian min man bet a min lo pui zawk a ni chu haw rawh haw rawh min tia ka thin a rim laklawh tawh che min cho laklawh tawh che kha vang khan ka tawp duh ka tawp san lo a ka cho zawm lawh lawh a min khawih min khawih rawn cher cher bawk a ka nghawngah te pawn min rek a chuanin hnek ka hnek dawn che mi leh te min tia ka sam te hi min ke ka tia min thing vak vak a sawtah kawtah lawk hetah kawtah lawk hian c c t v pawh ih in nei tuin ni thum hnuah min pe dawn a chuti fak kawp a a khawih let a min tih chuanin ih ka khawih let na chhan chu in hre mai ang c c t v lo lang a c c t v ah pawn a lo chhuak mai ang a hei ka mit te pawh a duk a nih chu mipa pathumin min bei rawn a chaw min ti tawk te pawh an awm a ih phu tawk min ti te pawh an awm ang ni e ka lo phu te pawh a ni mahna in kristian na dan atang chuan ka lo phu pawh a ni maithei mahse ka sawi duh chu ih min lo chang ve deuh hrim hrim a ni tih kha ka sawi duh a. Chuanin ih ka lo tikhan min khawih char char min khawih rawn avang khan kei pawn ka bei let a nih kha chumi hnuah pawh chuan phuar ri ngai nih hi te min tia phuar ah ten min vo a chuan ih dawt dawt i sawi ti zawngin i dawt sawi te pawh kan kan f b ah te social media te kan post vek ang te min ti zawk a nih chu aw ni e post rawh u in post chuan kei pawh ka lo post ve char char ang ih hetah. Umm cctv in nei tuin min pe dawn a ni thum hnuah tunah hian an siam ahh ka siam mek ka siam ang a tia sorry ka ka siam mek chu ni loin ka siam ang a tia ka peng che ni thum hnuah min tia chuvangin ih cctv pawh ka la ang a ih public ah ka lo post ang thil thleng dan chu a hriat mai ang hei ih. Khawpui a nia kawngpui ah hetah kawngpui lang thei turin c c t v a awm a inchhung building chhung kan luh chiah kan lang thei bawk a hetah ka awmna floor ah a floor tluanin a lang thei vek bawk a ih chu chu ih min pe dawn a ih kan ah a hriat ang chhan chu ih court ah pawn ih ken a ngai a police ah te pawn hmuh tir a ngai a chuan keimah pawh ih intih mualpho na. Dik lo lutuk a min tihna kawngah khan ka inven ve tho a ngai a, a chhan chu tunah dik lo taka min tih mualpho chuan ni dangah ih hruaitute ih za lo tih khan ka thang ve zel thei ni chu kha vang khan ih hruaitute hi ka hre lo a an hmel pawh ka hmu ngai lo a ih kohhranah ka inkhawm lo a khawtlangah ka inhmang lo a mitthi an awm pawn ka kal ngai lo a ih chu chu ni mai sunday ah pawn hna kan thawk thin a ih. Saturday ah pawn chuanin tunah pawh hian hei ka dam lo a ka che sawn tha thei lo a tilai ka dar te hi a na ka ban te ka kut tang te hi a na a ti hian hei a na chhan chu tia ka va bei let na ah khanin ih eng emaw bang te ka va beng fuh palh thin a ka tiang ang ah khan ka kut tang te hi a na a kei pawh ih damdawiin ah pawn ka kal thei lo a ih damdawiin a kal te pawh a harsa private hospital te nia sawrkar damdawiin a kal turin. A buaithlak thin a intlar te pawisa te lo hau tak a ih chuvangin tihianin inah a rawin ka tuar tawp a ih tih kha ka lo sawi ve duh a hruaitute an tawrhna lam ringawt kha an sawi nasa bawk che a chuvangin ih keipawh ka tawrhna ka lo sawi ve a chuanin hei ka mit te pawh a duk ve tih kha ka lo sawi duh min khawih lo ni se a dukna chhan tur kha a awm lo ni chu ah chuanin. Chuvang ka lo sawi ve a phu tawk te pawh min ti ula engtin pawn lo ti ula ka rilru kha a na lova ka phu tawk min ti ni pawn pawi ka ti lo chuanin ah mahse thil thleng awmzia ka lo sawi ve hrim hrim ni kha chuan an reh huk a min kalsan a an reh huk hnuah khanin ih hetah balcony ah ka ding a chuanin ka tap ve deuh a ka rilru kha na chuan police station ah auto ka la ka kal a. Chuan tikhan police station ah case te ka file a, chuanin ih nakinah kan la sawi zel ang. A chhan chu dik lo taka inpuh nasat lutuk kha a tha bik lo tih kha ka sawi bawk a, chuvangin ka thiam channa ka sawi ni lovin thil thleng dan zawk ka lo sawi ni e.